sarun te hi an lei hi ni kuma khan do ain kan alei kan thla khun kha atla kan tlai de la ka wang kan par tha lo na yan pa turin an siam chen ne ka January thla February thla tun thla anga te chuan kum danga chuan kan par mawi theia an lei hi ni kuma khan kan thlak lai de ule ka wangin an par thavak lawa ma se hi tuna par turin an ron in tin to me ka par lau hun tak tak hi chu an nei vak lawa tlema zong tal hi chu an par ve ring thina tuna hi a then chu ron ku mum chen ani heng po hian ron par le vek dona par chu a hun nga lom khop me kan banga hian heng a bet chi ho hi kan han phun ve a kan phun na sa khop me ya atang zani vel hi chu kan vithial om mange chunga chuan pathum vel an nung ve ama se anung chhun te ro chu bet tha ve to khop me lai hianin ka saran moi ti em me kan han phun ve a par tu in tin to na sa khop me lam hi chu an par tha em to hlom lawa an sun chung lama kan sun lo tle tonga par tha ho kan da chok le na kum danga chuanin an par tha the em a ka soyang deuh khanin heng ang hianin an par khat vek zel ani an lei kha November thla khanin kan thlaka chukma chuanin tun thla chho vela hianin an par tha lawa amaro chu tuna hian par tumin an ron in siam tan meka kan fate school ban ron hun to a kota kalo chang ani an ron thlen chep to khoring an thlen ma in chung lama saron tle ma zong te hi enila heng te po par huna nga le lom khop me ko mu fur loma thi lam in chung lama te po khia na oma lama se ko fate school ba non khen che to bangin chuak le ri photanga tui hi an du khop me tui kan pe tha a tui pek tha chuan an thang zot sot me ka ko ta hian tui pa ma oma tui hi han tha khop me a ve khat lek pam pon ron chang ha zela hen kan pang pa tui pe ga hian kan rin ber ania kan chen om cha hi Women Polytechnic Aizawl ania helai kan van nei na chu heta han security hi 24 hours duty an oma kan in ta hian a him pha em me a school bus pani ba ka hostel a no pang mi zani vel an om boka
Basian aizola tangin bas pani in naupang chu hrai thin bawk a kan veng hi chu re thin khop mai heng daisy ho hi ni kuma ka vi nun ka phun te an nya helai gate saklama te pawh hian chuai lo ka phuna ma se tuna chuan an chul zo ta daisy te kan phuna kan fate school bang tian kalau chang ani motorin venin an kal thina nan school bana hun to a lai a hianin ban lo chang ani sarona moi ka ti berania ami ka shetlat lawa mizo minga kimpui anti tlatin ka sha arong hi moi sino a petal hi ni ane membo ka vit nung nuala then chu ka sem nuala pot jet lai ven ka vitin ka sha he ta po hianin he banga betchi ha an nung mo nung mo takan ni heng ho hi an nung to ero chuanin tui po pe lo mai la an thi chuang lawa ma ro chu an thang muang dewa he lai hi kan kom chak cha hi duplang field khania stadium an same ka hi pavilion zone a tak hian kan oma are thalutuk vai mystery ho thom hi kan hre zau zau ati lawa chuanin kan veng chu re khop mai helai saron kung kol fek hi na thar alang lo ni so na thar te tak te ran mum sep sep to nia so ho so nakin lo ka chana ron par khat vek do ni karin ain vo in ni chun ron thleng hara dar thum le minute som ti vela hi chuanin an ron thleng mai thina la ha polytechnic a zir lai ho ron hruai tu te hi lai vela hian an ron student ho hian ngak thina kan pa in lai hian thut na siamila thang a tia ti hian lungte kan han rema lai ha student ho ron hruai thin nu le pa te chung te len thian te pon helai a hanin thut nan lo mang ve thina thing bukhi om boxya hi tun ma changan phun sa nya hemi noya hian dai le ma hian thut be thaya hi chu puja ma ni hi ni po school no pang tha polia changa GCS salu thau no pang tha do na ni kan fa te pon ron thlen vat to ka ring
pick and drop hi zinga ti hian kan fa te an ron lama zingdar saria chuan tlai bana an ron thla le a tikhan mi pakhata hian tlakhata sang ni kan chawi thina naupang pali tuna hianin kal kan neya ni kuma te kha chuan pathum kan nia scooty ate kan in hruai mai thina tuna ero chuanin kan leng to lova engin neya 어디 볼 따라오니? bulto na athi palang video kala hai 뭐? naupang an bang do na kanga kani mo 김여름다고. so ta leita na mi vet lang valve 도로빵 아니면 oh 여기가 venin ali vo in chun ron bang har reo 이랑 차도 네. bye bye có đi thăng là bà qua nên hoàn này tấm tất cả nó mà cầu vào như thế bộ khen hoàn ấn này à anh chồng ba thể hiện rồi cái dốc thì nè lại về rồi ấn tay mà lông nó tục hoàn này đều vết hiện nhà thì khi cần pha cái này mình xem ta ấy kim chỉ là có má bờ ra lại sang ở ra thì này Ôi nói lấy sạc lâu mi. lấy sắc nang ngắt tiếng nghe